Pathian khawngaihna leh zahngaihna ropui tak avangin hei thaw leh ni June ni 21 2022 kan lo chuang kai leh ta a, a va lawmawm em. Lalpa chu fakin awm sela a hnenah lawmthu i sawi fum ang u. Kan zirlai kan chhunzawm anga zirlai 357 na a lo ni dawn ta a. Tin kan zirlai hmasa kha Pathian lehkhabu tih a nia, kha kha zirlai pariat laiah khan kan hmang a kan zir chho kha a ni a. Chumi chu kan zo ta a, tunah chuan a thar dan leh khawngaihna tih kan zir chhunzawm anga dan leh khawngaihna hian a pakhatna He vawiina kan zir tur chu a ni a, chumi dan leh khawngaihna tih bika kan thupui tur chu dan chu eng nge a nih a, eng atana pek nge tih hi kan zir lai tur chu a ni dawn a ni. Tin, Pathian thu kan chhiar tur hi chanchin tha Johana ziak bungkhat chang 16, Johana bungkhat chang 16 leh chang 17 hi kan chhiar phawt ang a. Chang 16 leh 17 i lo ngaithla ang u. A famkimna kan chang theuh khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna nen dan thu Mosiana pe khawngaihna leh thutak Isua Krista avangin a lo awm tih hi a ni a. Tin Rom bunga lo chhiar leh ila Rom bunga chang 20 leh 21 atangin Pathian thu lo ngaithla leh ang chang 20 leh 21. Tin suala lan leh zual theih nan dan a lo awm leh nghal a. Nimahsela suala punna piangah khawngaihna a pung leh zual thin. Sual chuan thihna in ro a rel ang takin khawngaihna chuan felna in chatuan nun chan channa khawp hial a kan Lalpa Isua Krista zara ro a rel theih nan tih a ni a. Hei hi chhinchhiah ila sual a lan leh zual theih nan dan a lo awm leh nghal a. Nimahsela sual a punna apiangah khawngaihna chu a pung leh zual thin. Sual chuan thihna in ro a rel ang takin khawngaihna chuan felna in chatuan nun channa khawp hiala kan Lalpa Isua Krista zara ro a rel theih nan ro a rel theih nan tih a ni. Lalpana thu malmin sawm sak rawh se. Amen. Dan chu kan hriat angin Mosia hnenah Israel fate a hruaina atana pek a ni a. Chung a dan te chu an hnam an hnam inhruaina tura Israel fate chuan an ngai mai a. Tunlaia kan hriat ang hian khawngaihna thuthlung in a rawn thlak dawn a ni tih an ngaihtuah ve lo. Mosia hnena pek dan te chu an kum khaw thuthlung atana Pathianin a pekah an ngai tawp mai a ni. Chutichuan chung dan te chu a tihchian nan hrilhfiahna an hnam dan, tradition, lo ni ta chu an siam belh ta zel a. Dan chuan chawlhni serh rawh a ti a, a serh dan tur tak in a inziah tawh loh avangin serh dan tur kim chang takin an duang ta a. Che chu anmahni in an ngaihtuah serh tih awmzia kha chawlhni kan serh chuan engtia awm tur nge enge tih tur nia enge tih loh tur tih vela kha an duang chho ta a ni. Pathian thu chuan chawlhni serh rawh a ti mai kha a ni a. Tichuan chumi serh tih atang chuan anmahni in Juda ten chuti chumi kan tih loh chuan kan serh tih na aniang a, chumi kan tih chuan kan serh tih na aniang tih zawng zawng a kha anmahni in an duang chho ta a. A serh dan tur tak kha a inziak chiah tawh chuan lo avangin chung chu an ti ta a ni. Chu chu hnam dan, tradition, an tih chu a lo ni chho ta a ni. The Jerusalem Talmud an tih buah chuan Juda ten Sabbath an serh dan tur kim chang takin a inziak a. Sabbath serhna danin a tum pui ber chu Sabbath niin hna thawh tur a ni lo tih a ni a. Hna thawk nia ngaih theih chi zawng zawng chu an khap li siah hian an dah ta a ni. Chu hna thawh loh kha serh tihna an ngaih tak avangin an ngai a, hna an thawh loh chuan an serh tihna an ngai a. Hna thawk kha eng eng hi nge hna thawk tih kha list siam leh a ngai ta a ni. Chumi an serh a chian theihna tur atan chuan. Tichuan chung an khap list te lo ni ta chu Chawlhniin hmeichhia chu darthlalangah a in en tur a ni lo an ti a, darthlalanga in en hrim hrim kha Sual a ni an tihna, dan bawhchhiatna a ni tihna chu a ni lo va. A sam tuak a hmu anga a pawt palh ang an ti a ni. Sam tuak pawt kha hnathawk a nih avangin darthlalang a in en chu hnathawk a la ni lo va, mahse darthlalang a in en chuan a sam tuak a hmu anga pawt palh ang tih kha a pawh chiah kha hnathawk a nih tak avangin darthlalang a in en tur a ni lo an ti ta a ni. Tin, theipui rah rep ro aia rit thil ken tur a ni lo tih te. Kuta thil vawr chu vawrna kut veka dawn tur a ni. Ding lama vawr chu vei lama dawn awih loh. Chutiangin vei lama vawr pawh ding lama dawn awih loh tih a ni a. Chu chu an ding lama vawr kha vei lama an dawn chuan hnathawk a ni a, vei lama vawr kha ding lama dawn chuan hnathawk a ni a. Chu chu tih loh tur a ni an ti a ni. Kan vawrna lam zel a dawn tur tihna a nih chu. Mahni in atanga fit sang thum aia hla kal loh tur tih te a ni a. Tin, olive rah aia lian reng reng chu engmah ei loh tur tih a ni. Thil lei leh hralh loh tur tih te a ni bawk a. Ha siam pawh vuah loh tur, a chhan chu theipui rah rep aia a rih dawn avangin tih te a ni a. Meichhem emaw chhit emaw pawh phal a ni lo va, chu chauh a ni lo va, a tihhlum pawh awi a ni lo bawk. Sabbath hmaa an bati te an chhit hman loh chuan a tuk tlai thlengin thimah an thu mai tur a, thimah an thu mai tur a ni a, chhit awi a ni tawh lo. A ni ina a chilh tawh chuan bati pawh chhit awi a ni tawh lo. Tih leh a dang tam tak te a ni ta a ni, heta an list ho hi. Heng vang hi a niang chu Isaia'n dan chunga dan chher chhuana, dan chunga dan chher chhuana a lo tih Isaia bung 28 chang sawm atanga chang sawm pathumah khan chu chu kan hmu a. He dan chungah hian dan an chher chhuan chho ta zel a, chu chuanin awi a ti har ta tulh tulh, zawm a ti har ta tulh tulh mai a ni. Dan chungah dan an chher chhuan a, chutah aw chutia dan chunga dan an chher chhuan vak vakna hmunah ngei chuan thuthlung thar chuan khawngaihna chunga khawngaihna a rawn chher chhuan ve ta thung a, khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna tiin Johana bungkhat chang sawm parukah khan kan hmu ta a ni. Khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna a kha thuthlung thar chuan min rawn pe. Dan chunga dan an chher chhuanna hmunah Khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna min pe tihna a nih chu. Dan chu sual hriat tirtu leh tilangtu atana pek a ni. Pathian thu chuan, Chuti chuan dan thil tih avangin tumah a mithmuhin thiam changin an awm lovang. Dan avangin sual hriat famkimna a lo awm a ni si a tiin Rom bung thum chang sawmhniah khan min hrilh a. Dan awm hmain khawvelah sual a awm tawh a, dan a awm si loh chuan sual chu sual a ngaih a ni lo, a ti bawk a Rom bunga chang sawm pathuma ti suh tih kha awm loh chuan tih loh tur a ni tih kan hre lo va, an lo ti ta mai a, chu chu danin ti suh a tih avang khan tih loh tur a lo ni ta, a tih chu sual a lo ni ta bawk a ni. Heng atang hian dan chu mihringte chhandamna tura pek ni lovin sual lan chian tirtu atan chauh a pek an ni tih a lang chiang hle a ni. Pathian khawngaihna leh lainatna a khat chuan sual chu a hrem lo thei lo va, mahse a hrem hmain a hrem turte chuan an dik lo va, an sual a, hrem awm reng an ni tih an inhriat kha a pawimawh ta a ni. Chu chu Pathianin a duh dan pawh niin a lang a, hrem awm reng an ni tih an inhriat chhuah a, Pathian hnena ngaihdam an dil a kha a pawimawh ta a ni. Hrem hmain hrem turte chuan an dik lo va, An sual a, hremawm reng an ni tih an inhriat a pawimawh a ni. Hei hian Pathian rorelna felfai zia leh dik zia pawh a lantir bawk a ni. Tirhkoh Paula chuan, Enge kan sawi tak ang? Dan chu sual em ni? An ti a. Amah vekin an chhang a, Hnai lo ve. Nimahsela dan avanga hriat ni suh sela sual ka hre lo tur. Dan chuan awt suh ti suh sela chuan sual ka hre lo tur a ni a, aw kha sual a ni tih ka hre lo tur a nia a ti a ni. Rom bung sarih chang sarihah khan danin awt suh a tih avangin a awt apiang chuan sual tih an ti tih an inhre ta zel a ni. Chutiang chuan Mosia hnena dan pek hi chhandamna tur atana pek ni lovin mihringte chu Pathian atangin misual chhandam ngai vek kan ni tih lan chian tirtu tur atana pek a ni zawk a ni tih a lang chiang ta a ni. Dan chuan mihring chu Pathian duh zawng tlin thei lo, tin Pathian duh zawng an tlin loh zia. A tih that ber pawh engmah Pathian mit hmuah chuan a nih loh zia a tih lan sak chauh a ni a. Tin, chumi a tihna chhan pawh chu tihsak ngai kan ni tih kan inhriatchhuahna tur atan a ni. Kan tlin loh zia, kan thil tih hi engmah nih loh zia, Pathian ngaihdam tling tura engmah nih loh zia min hriat tir a, kan sual min hriat chhuah tir a dan chuan. Tin, a tih a tihsak ngai, chutia kan inhriat chhuah tawh hnuah pawh chuan keimahniin Pathian ngaihdam tling tur khawpin kan ti thei lo va, chuvang chuan tihsaktu kan mamawh a ni tih kha min hriat tir ta zel a ni. Chuan chumi tihsaktu Kan mamawh a ni tih min hriattirna pawh chu a tum takah chuan Isua Krista min tihsaktu chu kan rinna tur atan a ni ta a ni. Isua Krista min tihsaktua chu kan rin theihna tur atan dan chuan sual min hriattir a, kan sual min hriattir tawh hnuah pawh Pathian ngaia thil tha a ngaihdam tling kan nih loh zia min la hriattir leh ta zel a. Tichuan, Isua Krista min kawhhmuh a, min tihsaktu Krista chu kan rin chuan chu chu kan chhandamna tur a ni tih kha kan hriat theihna tur atan heng hi Pathianin a ruat a ni. Tirhkoh Paula'n Timothe hnenah dan chu mi fel takte tana siam a ni lova, dan bawhchhe ho leh kawng hrang hranga thil sual ti hote tan a tih a ni tih thu min hrilh a, Timothea thawnkhat bung khat changkua atanga sawm pakhatah khan. Rinna lo thlen hmain rinna lo lang tur atan dan hnuaia khar khip a awmin dan hmangin ven kan ni a, Galatia bung thum sang 24 kan hmuh angin. Nimahsela tunah rinna a lo thlen hnu hian kaihruaitu hnuaiah kan awm tawh lo tiin Galatia vek khan bung thum sang 25 min hriattir a nih kha. Paula chuan dan chu a thianghlim a ni a ti a, dan hi sual a ni lova a thianghlim a ni tih Paula'n a sawi a Rom bung sarih chang 12 khan. Dan zawm pawh sual a ni lova thihna pawh a ni lo. Dan zawm loh erawh chu sual a ni a, chu sual zawk chu thihna chu a ni. Sual chu sual a ni tih a lan theih nan thil tha dan chu hmangin min ti hlum a ni, a ti a nih kha Paula bawkin Rom bung sarih chang 13 a kan hmuh ang khan. Dan chu khawngaihna ti chiangtu atana pek a ni. Ti leh tai la, danin uire suh a tih avangin hmeichhia a uire lai an man chu Isua hnenah an rawn hruai a, uar takin an hek a, he hmeichhia hi a uire lai man a ni tih mai pawh duh tawk lovin a uire lai a uire lai tak a uire lai takin an ti leh kher kher a nih kha. Dan lehkhabuah Mosian hetiang mi hi lunga den hlum thu min pe a, nangin engtin ngei ngaih an ti a. Hei hi Isua hlinna atan, awhna atana an thangkam a ni tih a hriat a. Anni, mahse anni aiin dan a lo hre zawk daih si a Isua khan. Anih chuan sual nei lovin deng hmasa rawh u le an ti a. An danah khan a hektu in den hmasak tur tih a ni a. Lal Isua khan chung zawng zawng chu a hre vek si a. Tichuan deng hlum tur an awm ta lo a, an hling thei ta lo a. An tum dan tak chuan Mosian ti mahse la kei chuan ka ngaidam e a ti an beisei a ni. Mosia danin, in danin ti mahse kei chuan ka ngaidam e a ti an beisei a. Chuti chutia tih phawt chuan Mosia sawi chhia tia lung a den hlum tur kha a lo ni dawn ta a ni. Chu tak chu Lal Isuan a hriat kar avangin an phih awk thei ta lo tihna a nih chu. Tichuan Lal Isua chuan thiam a mi thianghlim sual nei lo apiangin deng hmasa ro an tih khan deng tur an awm ta lo a, an kal darh zo ta a. Chu veleh chuan kei pawhin thiam loh ka chantir lo va che, kal la tun hnuah tisual leh tawh suh a ti a nih kha. Chu chu a pawimawh hle. Lal Isuan a ngaidam tih chinah a tawp lo va, kei pawhin thiam loh ka chantir lo va che, kal la tun hnuah tisual leh tawh suh a tih kha a pawimawh hle a ni. Tichuan dan chu sual hriattirna a ni a, khawngaihna lan chhuahtirtu a ni bawk tih hi kan chhinchhiah tur pawimawh tak a ni. Lalpana thu mal min sawmsak rawh se. Amen.